Le hei vawiinah Pathian thuchah puanchhuahna nei turin ka rawn inruahman ve a. Ka thinlungah Pathian thu pawimawh tak tak mai sawi chhuah tur a awm ka ti a. Amaherawhchu i thusawi thiam tak tak ten hun an hmang thin a, chuvang chuan keini ang tan han sawi ve ngam mai hi a har thin a. Mahse chutih rual chuanin i sawi duh tak mai ka nei a, nakinah ka sawi duh chhan te pawh ka la rawn sawi belh zel ang a. Kan thupui ber atan chuan thlamuanna thuchah tih sawi ka duh a. Tunlaiah khawvel kan thla phang a, khawvel hi hlauin kan khat a, mithi tam tak an awm a, A Covid 19 avanga thi tam tawh zia hi i rapthlak tak a tling a ni. Nuaih li an tling tep tawh niin a lang a. Chung avang chuanin kan thla hi a phang. Amaherawh chu i tuna ka thla thlamuanna thu ka sawi duh lai erawh chu hemi thil vawikhat lo thleng atan ni lovin E hun rei zawk atana kan thih hnua kan thlamuanna tur chungchang sawi ka duh a ni. Pathian lehkhabu thianghlim kan chhiar hmasa ang e. Chanchin tha Johan-a bung 14 chang 27 ah, Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvel in a pek angin ka pek loh che u hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Tihah hian ka duh lai ber mai chu keima thlamuanna ka pe a che u, keima thlamuanna ka pe a che u tih lai hi lo chhinchhiah ilangin Mathaia bung 60 chang 18 atanga 19 chuanin Nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che, he lungpui chungah hian ka kohhran ka rem chho anga mithiu kulh kawngkhar chuan chu chu an ngam lovang. Vanram chabi te ka pe ang chia, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, tia Isua'n a sawi ah hian ka duh lai em em awm chu. Mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lovang tih lai hi a ni. Mithi khawkulh kawngkhar te ngam loh a awm theih dan tur vawiinah hian sawi ka duh a. Chu chu Lal Isua'n Petera hnenah chabi a pe a, chu chabi chu ama taksa Lal Isua atangin lung Lal Isua lungpui atangin Kohhran ho a rawn rem chho a, chu Kohhran chu mithi khawkulh chhungah pawh lut mah sela, Lal Isua'n a kaihthawh hunah chuanin i kha mithi khawkulh kawngkhar pawh khanin a chelh theih loh tur an ni dawn a ni. Chu kohhran ho chu chumi tur chuan Petera khan vanram chabi a kawl a ni tih kha lo duh tawk leh ilangin a tha ang e. Le tikhan Bible tul dang chu a tla chawpin kan sawi ang a. E, helai thu ah hianin Pathian hian khawvel hi aman a duh taka a siam a ni a. A duh takin mihring a siam leh a, a duh ang takin thil tinreng mai a dah a. Amaherawh chu i a duh ang tak khan an awm rei lo khawp mai niin a lang a. Bible-ah a kum chuti zat a duh ang takin an awm tih lang chiah lo mah se langin a rei lo a ni tih chu kan hria a. Tichuan Lucifer-a helna avangin khawvelah sual a lo lut ta a, kha sual khanin Pathianin a duh taka a siam mihringte kha a lo tihbuai tak avangin Pathian nen an leng thei ta lo va. Eden kawngkhar pawh chu a khar sak ta a ni tih kan hria a, khalam kha thui kan sawi ngai lo turah i ngai ang. Chutichuan E thlamuanna chungchangah pawh chuanin i thlamuan kan ngaihdan chi hrang hrang tam tak a awm. Mahse chung chu kan sawi seng dawn lo va. Covid 19 laka thlamuanna pawh sawi ka tum chuang lo. Ka tum ber zawk a. Kan thih hnuah. Mihring tan vawi khat thih ruat a ni a, chumi hnuah chuan rorelna a awm dawn a ni tih kan hria a. Chu rorelnaah chuanin zam lova kan din theihna turin, chu rorelna kan hmachhawn hunah chuan thlamuang taka kan hmachhawn theihna turin chulai ram chu rawn sawi ka duh a ni. Thih dawna thlamuanna te pawh hi a awm. Mahse thih dawna thlamuanna te pawh hi Pathian atanga chhuak vek a ni lo a, Setanan a Engtinge kan sawi ang? A zirtirna dik lo angah pawh mi thlamuang tak angin a thihtir a, kha kha i Setana thuruk a tling a. Chuvang chuan chulai pawh chu sawi tur thui tak a awm. Mahse ka la duh lai tak mai chu nakinah Lalpana mi thianghlimte a lawr hunah chuan Mi thiang, mi thianghlim muhil tawh te an tho hmasa ang a, chumi a an thawh hmasak huna kan taksa a thawh ve theihna turin, kan thlarau a thawh ve theihna turin, mithi khawkulh kawngkhar ina a chelh zawh loh kan nih theihna turin chulai ram chu vawiinah hianin han sawi rik kan tum lai chu a ni dawn a ni. Pathianin Lal Lal Isua tehkhin thu ah khanin talent kawltu chi thum te a sawi a, talent sawm kawltu te, talent nga kawltu te, talent khat kawltu te a sawi a. Talent sawm leh talent nga kawltu te kha chuanin an talent an ti pung a, thlamuang takin a neitupa an lo nghak a. Talent khat kawltu pawh khanin a talent kawl kha Peipun a tum ve lo va, inhruk puanin a tuam a, a a thuk ru vel mai mai a. Nakinah chuan a neitu pa rawn kal a, Khawiah nge i talent kawl chu? a ti a. Ani chuanin e a rawn phawrh a, engmah tihpun lovin a awm a ni. A neitu pa lo kal hun kha e zam hauh lovin a lo nghak ve tho. A thlah phang hauh lo. Thlamuang takin a nghak a. Amaherawh chu kha thlamuanna kha thlamuan thlamuanna thlamuan thlak loh tak a ni tlat. Chuvang chuanin mi an thlamuanna zawngah hianin i a him chuang lo tih kan hriat a pawimawh awm e. Mi thlamuang takin thi mah se, ti takah chuan Hindu te, Muslim te, heng te pawh hi an thih dawn hianin thlamuang taka thi hi eng emaw zat an awm an ti a ni. Chuvang chuanin e Setana avang hianin kan thih dawnah pawh hian e eng eng emaw kan thlamuanna tawk hi a awm a awm a ni. Sawi ka chak hle mai, amaherawh chu remchang dangah kan sawi ang. Chuan vawiina ka sawi duh zawkah chuanin Lal Isuan thlamuanna ka hnutchhiah che u, keima thlamuanna ka pe che u ti a. Lal Isua thlamuanna, Lal Isuan i thlamuanna atana a approve, a pawm ngei kha i nang leh kei hianin thlamuanna'n kan hmang ve em? Tih lai ka sawi duh. Lal Isua thlamuanna a pawimawh zawk. Tirhkoh Paula chuanin Korinthon hnih bung li chang 60 ah chuan chu mi avangin kan dawl lova kan pawn lam mihring hi lo awng rawp telh telh mahse kan chhung lam mihring chu nitin siam thar zelin a awm zawk a ni a ti a. He thu hian ka lung a ti leng hle thin. Kan pawn lam mihring hi kum a lo tam a, a lo bawrhsawm a, a lo hrisel lo va, lo awng rawp telh telh mah sela, kan chhung lamah hian Krista neitu kan nih avangin nitin siam tharin a awm zawk a, chumi nitin siam thara awm avang chuanin kan pawn lam tisa hi lo chak lo tulh tulh pawh ni selangin kan zam chuang lo a, kan hlim zawk a ni. Khalai tak mai kha a chhung lamah a ka chhung lam mihring leh Lal Isua inzawmna thu te hi a ngaihnawm ka ti a, helai thuruk ril tak mai hi min ti hlimtu a ni a, nang pawh chumi chu chu hlimna chu i neih ve ngei ka duh a ni. Chu mi piah lamah chuan Philippi bung thum tlang 21 ah tirhkoh Paula bawk chuan ti hian a sawi a, Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awm tir thei. Chu mi thawhzia ang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Helaia ka duh lai em em mai chu kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang tih hi a ni. Unaute u helai thu hi a van tha tehlul em? He thu hi ka thlamuanna pawh a tling a ni. Enge ni leh kan tlawm lai taksa chu tih kha kan sawi lawk ang. A awmzia enge? Tunah hian kei hi ka la thi lo. Aa hei kum engemaw zat nei tawh in aa upa ve thawkhat tawh pawh ni langin chak pawh ka la inti phian a. Tuin emaw Min rawn a ban bena min rawn hnek te tum ta sela e kei pawh chu ka lo in lek phek ve mai ang. Enga tinge kan tih chuan keimah hian i chakna eng emaw a awm vang a ni. Chuan e mahni inven theihna tawk thahrui ka nei a, chuvang chuanin ka bei let ve mai ang. Tin, a taksa thawh lo zawng pawh ni sela, tawngka in min rawn deu vak vak mai sela, tah chuan ka chhang let ve ang. Engati nge? Keimahni hian i kan la tlawm lova, keimahni hianin chakna a la awm vang a ni. Hemi kan tlawm lai taksa a tih thuk tak mai chu kan thih hnu thil a ni. Kan thih hnuah chuanin Kan tlawm ngawt dawn a ni. Kuangah min dah ang a, min auh vak vak pawn ei tur pawh kan awm dawn lo. Kan ei thei dawn lo, a chhan chu kan tlawm tlat tawh. Kan thisen zawng zawng a khang a, kan hriatna zawng zawng a bo zo tawh a, a chutiang chuan kan taksa chu mithi a lo ni ta a. Chuvang chuan hmanah Thangkura drama ah khan thi hnuawm dan mawi an sawi te khan a tha hi ka ti tlat mai a ni. Pangpar an rawn dah pawhin e chu pangpar chu a fa mawi ve aw lo tih tur a ni lo an tia a, thil hi an thi an ti thiam hi ka ti khawp mai a, tuman an ti lo ang tih hre mai ilangin khatiang han sawi khan a chiang tlat mai a ni. Kan thih hnuah chuan miten min fak viau pawh ni sela emaw a min vuak tum leh pawh ni selangin a engmah kan hre lova, kan che sawn dawn lova, kan lo tawp mai a ni. Engati nge taksa kha a tlawm tawh a ni. Chu mai a la ni lo. A hnu deuhah phei chuan kum nga kum sawm ah chuan kan taksa zawng zawng hi a rawp ral tawh ang a, kan ruh te pawh hi sak ve viau thin pawh hi a tawih ral tawh ang a. A hnu zelah phei chuan kan samzai te nen lam hianin a la tawih ral dawn a ni. Tah chuan khawiah nge Awia hi a awm ta? Hmuh tur reng reng a awm tawh dawn lo. A chu hmuh tur reng reng a awm tawh loh hunah chuan kan tlawm veng veng ngawt ang. Kan tlawm dawn a ni. A chiang tiro u. Chumi hun kan thlen hunah chuanin he kan tlawm lai taksa hi Tirhkoh Paula chuanin Ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang a ti nih chu a va han ropui tak em. Kan taksa, kan tlawmlai taksa hi Lal Isua taksa anga awm turin min siam tha leh dawn a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau duh tak te u, chumi avang chuan alawm He khawvel kan dam lai ni ah pawh Lal Isua hnial hnung kan zui a, aw ama tan kan thei ang tawk tawk a i kan thawh ve a. Ama vangin a kan thei ang ang te kan insum a, ama vangin engemaw zat chu kan chan a. Kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga kaihthawh a nih theihna turin siam that a nih theihna tur beiseiin chutiang chuan kan awm a ni. Chuvang chuan Kan tlawm ral raih dawn. Zero in kan awm dawn. Aa tumah kan awm tawh dawn lo. A awm lai ber chu kan thlan lungah kan hming an ziak ang a, hei chu chumi thlan chu a ni maw tih zawng kha a ni mai. Umm. Mahse chumi hunah chuan Lal Isuan a mi thianghlim te rawn lawr ang a, Krista muhil te an tho hmasa ang a, chumi zawh keini nungdam a lo lawm reng a te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin hruai chhoin kan awm ang. Tiin Tirhkoh Paula bawkin a lo sawi zel a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a nung a lo lawm reng a te hian muhil te tawh te chu kan tawp lo vang. Keini hi chu mi thianghlim lawr hun chu lo nghak thleng pawh ni ilangin vana hruai chho in kan awm ve a nih pawhin a mi thianghlim muhil tawh te kha an kal hmasa anga an kal zo a keini nungdam awm te chuan Kan zui dawn a ni. Tirhkoh Paula khan nungdama zui tur zinga awm angin a inziak. Mahse vawiin ni heng ka duh lai chu a kei a sawitu erawh chu ka lo thi tawh ang a, a ka taksa pawh tawih ral zo vek tawh ang a, ka ruh te pawh engmah awm tawh lo vang. Chuti hunah chuan chakna reng reng ka nei tawh dawn lo. Mahse langin chakna thuruk tah chuan a awm a ni. Chu tak mai chu chakna thuruk chu kan neih a pawimawh lai chu a ni a. Hla siamtu chuanin chumi ni ah chuan Isua hmingin mithi an tho vang, ama thaw lehna ropuina an chang ang a ti a ni. Aw, chumi ni ah chuanin Isua hmingin mithi an tho dawn a. Krista thi tawh te reng reng mai hi Tu hmingin nge tho se kan ti? Narendra Modi-a hmingin an tho reng reng lo ang. Kan Chief Minister Pu Zoramthanga hmingin an tho reng reng lo ang. Mi thianghlim muhil tawh te thaw lehna tur chu chumi nia chuan Isua hmingin mi thian tho ang. Krista a thi tawh te kha Krista hmingin an tho leh dawn a ni. Chuvang chuanin Krista kan thaw lehna tur tak mai kha Lal Isuan keimah thlamuanna nei ro a tih chu a kan dam lai hianin amah nen kan inzawm a duh a, chumi atanah chuanin amah nen kan inzawm theihna tur kawng min hawn sak a. Heti hian kan sawi leh ang. Vanram chabi te ka pe ang chiah a tih kha. Vanram chabi Peteran a hawn khanin chulai chu a awm a ni. Mahse chumi hma chuan heti hian i sawi leh phawt ang. Tirhkoh Paula chuanin Rom bungruk chang thum atanga chang ngah khanin thu pawimawh em em mai a lo sawi a. Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiangte chu a thihna baptisin kan awm tih in hre lo em a ni. Chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zing ata Krista a kaihthawh ang khan keini pawh nunna thara kan thawh kan awm ve theih nan. Chang ngana hi ka duh em em lai. A thi nan puiin amah nen kan inzawm tawh chuan a thaw leh nan puiin kan inzawm bawk ang. A thihna an puiin amah nen kan inzawm tawh chuan a thaw lehna an puiin kan inzawm bawk ang. Chumi awmzia chu a thihna an puiin Amah nen kan inzawm loh chuan a thawh leh nan pui pawhin kan inzawm chuang lo vang tihna a ni. Kan chiang em? Lal Isua thawh lehna a thawh ve tumtu chuanin a thihna kan tlawm tur a ni tih hi a chiang awm e. Helai atanah hianin kan chhungkua ti ila ka pa Patea nupui Chanchin hi i ka sawi zeuh zeuh thin a, a tha ve reng. Vawiinah pawh tawite kan sawi teh ang. Ka pi hi a hmar hlimen khua a nia, chuan current te kha a la awm lo nasa. E Silchar tlangdung khuah te pawh khuan current kha a la awm lo. Kolasib ah khuan a awm a nih nghal loh chuan 1000 180 bawr ha 80 hma lam a ni. 1175 vel kha a ni maithei. Tah chuanin e ka pi tupa hi Aizawl ah officer hna thawk a a va kal ka pi chu a va zin a. Tah chuan a an khua atang khanin Aizawl ah A va kal a, electric zana an chhian hmuh khanin a awt ve em em mai a. Sangte, he inkhawn var hi ka duh ve, min pe ve rawh, a ti a. A tupa lah kha a. Pa phawk tak mai hi a lo nia, E ka pi i duh phawt chuan ka peng che tia. Tah chuanin a haw dawnah chuanin i a theihnghilh lo reng reng electric bulb kha an khua a i khai ve tur khanin a dil nawn leh a. Ani a tupa lah chuanin a siam nawk nawk a, eng chen chiang nge siam ka hre lo a, bulb te wire te khatiang khanin holder nena fit sa kha engemaw chen kha a hawn tir a ni. Tah chuan ani chu kein A Aizawl atangin a haw ta a, e em in a inphur a, e chutiang chuanin in a thlen chuan a tuten an lo lawm a, kha a em chhunga e electric bulb te kha enge hei an han tih pawh khanin inti thei deuh mai hianin khaih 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 khawih suh u, e zanah in hre mai ang a tia. Chuan a zanah chuanin Tlangbanah kha electric bulb kha a han khai ve ta a, tikhan nakinah in hmu mai ang a ti a. A han khai fel a, a tih fel fe tawh hnuah pawh chuanin a eng chuang tlat lo mai a ni. Aizawla bulb eng thei reng kha an khuaah chuan a eng thei lo. Engati nge Engah nge en teh lulang, tunlai chuan tuman a mak kan ti lo. En a beisei kha a mak zawk a ni. Eng thei tur chuan kha electric bulb kha hetah a hruiin a khawlpui a zawm a ngai, transformer, generator a zawm a ngai. Mahse kha bulb ringawt khan chu chu a zawm si lo. Chuvang chuanin a eng thei lo a ni. Aizawl bulb eng thei kha an khuaah chuanin a eng thei ta lo a nih chu. A mak lo ti ru, tunlai tan chuan hmanah chuan a mak a niang. Tunlaiah chuanin tuman a en theih hi kan ring lo reng reng. A chhan chu a khawlpui lam nena inzawm loh te chuan hetah a bulb kha bulb thar pawh ni sela, a tha chi ber pawh ni selangin en ngaihna a awm lo a ni. Umm. Chu chu lo ti ro pawl a na sawi. A thihna amah nen kan inzawm chuan a thawh lehna amah nen kan inzawm bawk ang. A thihna amah nen kan inzawm loh chuan a thawh lehna pawh kan inzawm lo vang a ti a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak te u, he thu hi a tha hle hian ka hria. Keini zinga Krista Isua baptisma chang apiangte chu a thihna baptisim kan awm tih in hre lo emaw ni? A thihna an pui a, amah a thihna baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Chu tak mai chu Isua hminga baptisma kan chan hian a thihna kan tawmpui ve a, a thihna kan thihpui ve a, a thihna kan tawmpui chuan a thawhlehna kan tawmpui thei dawn a ni. Chu chu vanram chabi a pek Petera nunah pawh khan kan hmu a ni. Petera hnenah vanram chabi ka peng che, lei chung ei phuar apiang chu vanah pawh phuar a ni ang a ti a. A nih leh Petera chuanin engtikah nge ni i vanram chabi chu a hman tak? A har lo ti ru. Pentecost ni ah khan vanram chabi a hmang a ni. Lal Isua la dam lai te chuanin i kha vanram chabi kha a la valid lo. A chhan chu a petu thuneitu zawk kha a la dam thin a. Chutah an kheng pet a, ni thum niin a tho leh a, chumi zawhah chuan he khawvelah a ni 40 lai mai a inlar a. Chuan vanah hruai chhoin a awm ta a. Lal Isua kha he khawvela a awm hun a lo tawpah chuanin thuneihna hlan chhawn Apostol te sawm Apostol 12 te khan rawng an bawl tawn ta a. Apostol 12 ten rawng an bawl dawn khan khawpui hi chhuahsan suh u, Thlarau Thianghlim lo thleng chu lo nghak rawh u, A ti a, tichuan ni sawm chhung an nghak a, chumi zawh chuan Pentecost ni a rawn thleng ta tih kan hria. Chu Pentecost ni ah chuan eng thil nge lo thleng? Thil langsar tak tak a awm. Pakhatna chuan. Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, an awmna in a ti khat vek a, a mitin chungah a chuang theuh a. Thlarau in a tawng tir ang zelin tawng dangin an tawng ta a. Helaiah tawng hriat loh thlen runpui hi i a ngaihnawm ka ti a, a thlamuan thlak ka ti a. Mi 120 kha Marka nu pindan chung nungah an an awm khawm a, khatia Thlarau Thianghlim a rawn thlen takah khan an bengchheng viau a niang. An rawn kal khawm an rawn kal khawm a, a khami ni-ah khanin mi 30 lai belhchhen an awm tih thleng te pawn kan hmu a ni. Chutah chuanin an awm dan kha mak an ti a, thenkhat chuan a uaiin an rui a nih hi an ti a, a chutiang chuanin e mak an ti. Unaute uai nge kan ti tak ang le an ti a, Petera kha Vanram chabi neitu chu 11 te nen khan an ding ta a, tah chuan Petera chuan sermon a thlak ta a. A sawi a sawi a sawi a sawi a, a sermon sawi kan sawi chhawng lo vang. Tah chuanin a thusawi atang khan Nazareth Isua Krista kha Pathianin lal leh chhandamtu atan a siam ta a, amaherawh chu an an hre lo a, an kheng bet ta a, chu an khen ve vang chuanin Sualin an awm ta a, tah chuan engtinge kan awm tak ang, enge kan tih tak ang an ti. Petera'n vanram chabi atana Isua lo pek tak mai chu a hmang dawn ta. Simula, insual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u, tichuan Thlarau Thianghlim pek tiam hi in hmu ang, a ti. Helai thu ka ngaihtuah hianin a thla hmasa lamah khanin Coronavirus avanga lockdown kan neih khan Home Crusade A Aizawlah local channel pahnih ah an ti chhuak a, zan tin mai khanin engemaw chen kha Pathian thu kan ngaithla a, a thlamuan thlak a ni. Khata thusawituten an sawi, an sawi tam em em mai chu simna thu a ni, simna thu, sual simna thu a ni. Sawi pawh an sawi tha e. Amaherawhchu Ka thinlungah he thu hi awm reng thin a, engatinge Petera thusawi ang hian sawi duh loh le? Simula tih thleng hian sawi a, In sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang theuh rawh u tih hi tumah khan an sawi lovin ka hria. Chuvang chuan vawinia hian unaute u, sawi ve hi ka duh tlat mai a ni. Bible thua hian engatinge a then kan paih a, a then engatinge kan sawi chauh hi? Petera'n vanram chabi a sawiah chuanin simna te, sual ngaihdamna te, a thlarau thianghlim dawnna te heng pathum hi a tel a ni. Sual simna chu a thihna an pui a, kan thih ven a ni a. Sual ngaihdamna baptisma chu a a thihna tawmpuiin a hnena phum ve kan awmna a ni a. Thlarau Thianghlim a thawh lehna chu Thlarau Thianghlim kan dawnna tur hi a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak te u, Paula tawngkam angin a thih nan pui kan inzawm tawh si chuan a thawh leh nan puina mah nen kan inzawm bawk ang. A thih nan puia kan inzawm loh chuan a thawh leh nan puiin kan inzawm lo ang a, kan tho thei dawn lo a ni. Kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui angin a siam thei dawn lo. Aw, a van pawi tak em. Chulaiah chuan min zirtirtu tur Aizawlah kan hmu. Home Crusade-ah khanin a simna thu tha tak tak kan ngaithla a, mahse sual ngaihdamna kha kan ngaithla tel lo. Miin a sual sim mahsela, a va tihsualna pa khanin a sual sim kha a ngaihdamna engemaw tel lo chuan a lo pawm lo a nih teh chuan aw. Ngaihdam a ni chuang lo vang. Chuvang chuan kha thil kha thil pawi a tling a ni. Chuvang chuanin sual simna hi ngaihdamna a tel loh chuanin a valid chuang lo va, a hman tlak chuang lo. Chuvang chuan unau duh tak te u, Paula hnenah chuan, Paula'n a testimony a sawinaah chuan, Ka nau Saul engah nge i la awm reng le? A Lalpa Isua hming lam chungin i sualte tleng fai ta che. Sual tlen faina tiin baptisma kha a sawi a. A ni reng tak a, a pawimawh em em a ni. Pentecost ni ah chuanin a Peteran chutia han sawi tak ah chuan a thuzawm apiang te chuan baptisma an chang ta a. Isua Krista hmingin baptisma an chang ta a ni tih lai tak mai hi i chhinchhiah teh ang u. A kan sawi lar ang aia a home crusade chhung zawngin tuman an sawi duh loh avangin vawinia hianin a theihtawpin kan sawi ve ringawt mai a nih chu. Bible tih dan a ni. Bible tih dan. Simna kan duh em em a, engatinge sual ngaihdamna a tul leh lo tih ni awm taka kan sawi kai duh loh. A van pawi teh lul em? Chuvan chuan ka unau duh tak te u he thu hi kan fimkhur a pawimawh em em in ka hria. Thuthlung thar kohhran ah hian chu Pentecost ni ah chuanin Pentecost ni ah chuan an sual an sim a, an sual ngaihdamna turin Isua hmingin baptisma an inchan tir a, Thlarau Thianghlim tawng hriat loh telin, tawng hriat loh a tawng theihna telin an dawng a ni tih kha Bible thu dik a ni. Pastor awi a sawisa tih a ni lo, Bible thu dik a ni. UPC thurin a Kohhran thenkhat thurin satliah a ni lo, Bible thu dik a ni tih hi vawiinah hianin i ka challenge duh cheu a ni. Unaute u a van pawimawh teh lul em? Vanram chabi neitu Petera sermon ang ngei mai kha kan chan ve loh chuan Nakinah kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropuina anga a siam thar ve loh pawhin kan vui thei lovang tih hi i hre thar ang u kai. Le chumi dawtah chuanin Jerusalem-ah Pentecost nia thil thleng kha Kohhran dinna a lo ni a, chumi dawtah chuanin Aw, chu chu Juda te tan a ni. A dawt leh ah chuanin Lal Isua hi Juda te tan chauh a thi lo va. Aw, khawvela hnam tin chi tin tan a thih avangin Jentail ho te pawh chhandam an lo nih ve theihna tur kawng kha a buatsaih sa kha. Tirhkohte thiltih bung sawmah hian kan lo hmu ta a, chutah chuanin Kornelia sipai za hotu hi a awm a, Italy pawl a mi a ni a, a nungchang point li a sawi hi ngaihnawm ka ti em em mai ni. Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih ṭhin a, mite hnenah thil pek a pe fo ṭhin a, a ṭawngṭai fo ṭhin. Chung qualification pali chu kan sawi nawn leh teh ang. Pathian ngaihsak mi a ni a, a chhungte zawng zawng nen Pathian an ṭih a, mite hnenah thil pek a pe fo ṭhin a, ṭawngṭai fo mi a ni. Chuti nih chuan hei kei pastor ka ni ve tak nang a, aw ṭawngṭai fo te, mite thil pek pek fo te, heng te hi harsa ka van ti teh reng em. Pastor chhungkua te, upa chhungkua te en ta ila, an chhungkua Pathian ṭih hi an tam lo asin. Ha, kan inmuan chhuah deuh a. Pastor family ah pawh hian Edik, Zungawlvei, upa family ah te pawh hian engemaw zat an awm. Chuti chu a Cornelia chu chutiang sual lakah chuan a fihlim a, e, chutiang sual lakah chuan a fihlim a. Mahse a fihlim chung khan a la duh tawk lo. Chhunah tawngtaina neih laiin vantirhkoh a hnenah a rawn kal a, chu chuanin tho la, Joppa khuaah mi tir la, a Simon, Simona inah Simon Petera a awm a va koh tir rawh. A sipaite a tir a, an rawn kal ta a, i ti ang. Petera khanin a zel a lo hmu a, van atangin bawm killi nei a lo uai thla tih vel te pawh kha a awm. A khalai kha kan hun a rei lutuk loh nan ka sawi chip chiar dawn lo. Kha kha i sachi hrang talh la ei rawh a tih a kha. Petera kha Juda ho hnenah chauh ni lovin Jentail ho hnenah pawh chhandamna chanchin tha sawi turin Lalpan a tir dawn a ni tih a hrilh lawkna a ni a. Mahse, a hrilhfiahna kha chuti mai a ni pawn a la man chuang lo. Chutah, a Kornelia mi tirhte an rawn kal a, chuan an kal ta a. Kornelia in an va kal ta a, Kornelia khan mi engemaw zat a lo khawm a, tah chuanin Pathian thu a hrilh ta a, i ti mai ang, thil thleng khan in hrilh tawn a. Chutah chuan Pathian thu a sawi ta a. Pathianin mi duhsak bik a nei lo ve, hnam tin zinga mi amah ṭihtute a nih a duhsak ṭhin ni tih thu a sawi a. Chutih lai chuan Thlarau Thianghlim a rawn thleng a, ṭawng hriat lovin an ṭawng ta a. A va mak tehlul em! Petera khanin amah rawn zuitu Juda mi parukte khan hnenah khan, Ente u heng mite hi keimahni anga Thlarau Thianghlim hmu ve te hi an va mak em! Thlarau Thianghlim an hmu a ṭawng hriat loin an ṭawng ve nih hi mawle. Heng keimahni anga Thlarau Thianghlim hmu ve te hian baptisma an chan loh nan mi in tui hman an khap thei em ni? a ti a. Juda te pawh chuan chhan ngaihna pawh an hre lo. Keimahni angin Thlarau Thianghlim an dawng ve a, ṭawng hriat lo ten an ṭawng ve si a. Chuvang chuan kan chan ang hi Lalpan an chan a phal aniang an ti aniang, an chhang ngam lo a. Chuvang chuan Petera chuanin baptisma chan thu a pe ta a, chutah chuan Isua hmingin baptisma an chang ta nih chu. Petera, vanram chabi neitu chuanin Juda hote hnenah Pentecost nia rawng a bawl zawh hnuah khan Gentail hote hnenah rawng a han bawl leh hmasa berah pawh chuanin tuiah leh thlarau a pianna a takin a lo lang leh ta a ni. Bible thu dik a ni chu chu. Bible-ah Tirhkohte thiltih bung sawmah khan chiang takin a awm. Chang 44 atanga li riat chho kha han chhiar u langin i a chiang leh zual awm e. Tikhan duh tawk ang. Eng pawh ni se i a thihna an pui a, Lal Isua zawmna chu Gentail ho tan pawn Thlarau Thianghlim dawna a sual ngaihdam nana baptisma chan kha a ni tih kha kan duh lai ni rawh se. Umm, a dawt leh kan sawi leh ang. Efesi khua a ringtute chanchin hi tlem sawi ka duh. Efesi khua hian Kohhran a ding a, Tirhkoh Paulan a din a. A Tirhkoh Paulan a din khan kum hnih zen zawn emi aw e a cham chilh a. A hnuah tlawh leh a duh a, mahse rawngbawlna tul tak tak avangin a kal kual a kal kual a, a tlawh leh thei lo va. Tah chuan lehkha tan ina a awm tawh hnuah a thawn ta a. Chutah chuanin Efesi unaute u, rinna avanga khawngaihna thiam, khawngaihna avanga chhandam in ni e, nangmahni thaw chhuah pawh ni lo va, a va ti a. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Tiin Efesi khua mite kha a va hrilh a ni. Helai thu hi uluk takin min lo ngaihthlak sak ula ka duh em em a ni. Bible kan chhiar a, He khai, hei rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, nangmahni thaw chhuah pawh ni lova, tiin a ziak alawm. Chuvang chuan chhandamna te chu Rinna vanga chhandam kan ni. A dik. A dik em em a ni. Amarawh chu tute nge a thawn tih lai tak mai hi a pawimawh em em mai a. FSC Kohhran ho hi Tirhkohte thiltih bung 19 chuan chiang deuh mai hian ti an inziak. Apollo-a kha Efesi khua hian rawng a bawl thin a, amaherawh chu a zawh tawh hnu khan a Korinth lamah a kal a, Paula kha Efesi khua a lut ve ta a, tah chuan Apollo-a zirtir hote khanin an lo hmu a, patling 12 lai mai hianin an lo chu kha a. Tah chuanin inrintir lai khan Thlarau Thianghlim in dawng em? Dawng Thlarau Thianghlim a awm tih reng hriat pawh kan hre lo ve, an ti. Apollo-a zirtirna chuan Thlarau Thianghlim a a awm tih pawh hriat pawh an hre lo va. Mahse Paul-a'n tha ti lo tlat. Ani leh eng baptisma nge in chan? Johana baptisma a. Baptisma chu hnim phum ngei khan Johana baptisma kha an lo chang ve ngei a ni. Simna baptisma an chang a. Mahse, Paula chuanin Johana chuan ka hnunga lo kal tur, in la zui tur a ni tiin simna baptisma in a baptist thin a ni. Chuvang chuanin Lalpa Isua hmingin insualte ngaihdamna turin baptisma in chang anga, tichuan Thlarau Thianghlim in dawng tur a ni, a ti a, baptisma a chantir ta a. Baptisma hnimphum a lo chang tawh ngei pawh khan Isua hminga baptisma, Isua hminga an la chan si lo avangin Isua hmingin a baptis ta a. Chuan Isua hminga a baptis zawhah chuan an chungah kut a nghat a, Thlarau Thianghlim a dil sak ta a, Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Thlarau Thianghlim chu tawng hriat loa tawng theihna tel te, Pathian thu te an hril ta a, chutiang chuanin Thlarau Thianghlim an dawn khan an awm ta a ni. Unau duh tak te u, A tuia leh thlarau a piang Efesi Kohhran ho chu nakinah lehkha va thawn khan rinna avanga khawngaihna chhandam in ni a va ti ta a ni. Chuvang chuan a he thu hi a pawimawh em em in ka hria. Rinna avanga khawngaihna chhandam ni thei tur pawhin tuia leh thlarau a pian a ngai tih hi Bible thu dik ka sawi duh lai tak chu a ni. Chuvang chuan Efesi Kohhran te chu tirhkoh Paula chuan, Tunah chuan mikhual leh micham mai in ni tawh lo a, mi thianghlim te nen chuan tual khat leh Pathian chhungte in ni ta zawk e a ti. Mi thianghlim te nen chuan tual khat leh han tih chuan van mi an ni tihna a ni mai. Pathian chhungte han tih te chu Lal chhungkua an ni mai. Aw Efesi Kohhran ho te hi. Tuia leh thlarau a piang te an nih avangin unau duh tak te vawiin nia pawh hianin thenkhat chuan van mi ka ni, a lal chhungkua ka ni tiin invuah mah se la, van mi nia lal chhungkua nihna nei theitu chu FSC mite anga tuia leh thlarau a pianga Lalpa tana thawktute kha an ni tih hi kan hriat atan a pawimawh a ni. Chutichuan a tawp lam kan lo hnaih tawh ang. A sawi tur tam tak a la awm, kan sawi seng lo ang. Mahse vawiin atanah chuanin Tirhkoh Paula'n a thih nan puina mah nen kan inzawm tawh chuan a thawh leh nan puina mah nen kan amah kan zawm leh ang a tih ang khan Vanram chabi neitu Petera hnenah Lal Isua'n, A leia i phuar chu vanah puar a ni ang a, leia i phelh chu vanah pawh phelh a ni ang tih a chabi a hmanah khan kan hmuh tak chu Pentecost nia khan a hmang hmasa a ni kan tih kha. Simula, Isual ngaihdamna ni Isua hmingin baptisma chang theuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmuh ang. A tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh, Lalpa kan Pathianin a hnenah ko apiang te tan a ni e. Lalpa kan Pathianin a hnenah ko apiangte tan chuan simna te, sual ngaihdamna te, Thlarau Thianghlim dawnna te hi a lo phal a ni. Chu chu Petera'n vanram chah a nih avangin vawinia hian unau duh tak te u thahnem ka van ngai teh lul em. He thu hi a mi tlem tein a kan sawi tur a ni lo a, kan zavai hian sawi ila, kan zavai hian ring ila, a thi nan puiin amah nen inzawm ila, a thaw leh nan puiin kan zavai hian zawm ila ka duh em em a ni. Thahnem ngai taka rawngbawl si a, a thi nan pui amah nen a lo inzawm kim lo hi kan awm dawn a ni. Chuvang chuan Lal Isuan, Nangmahni local thlamuanna mai mai khan thlamuan chu. A thlamuanna ka hnutchhiah a cheu, keimah thlamuanna ka pe a cheu. Lal Isua thlamuanna a tih kher kher chu sual simna te, sual ngaihdamna te, thlarau thianghlim dawnna te hi a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Chu chu a ni. A thihna an puina mah nen kan inzawmna tur chu. Chu chu a ni, mithi khawkulh kawngkhar pawhin a ngam loh tur chu. Aw, chu ngei chu a ni, kan tlawm lai taksa pawh ama taksa ropui anga a siam lehna tur chu. Nang leh kei hian thlamuanna kan neih ve tur chu, chu chu a ni. Chuvang chuan ka unau duh tak te u, nangmah thlamuanna ho te te kha a tling lo vang e. Keimah thlamuanna, Lal Isua thlamuanna ngei mai hi kan neih a pawimawh a ni. He kan sawi theih tawk Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se.